zo te chan chin zo te te hi khovela kummak te doi som ni panga atanga som thum vel an lo cheng ve to a tin mihring ten ran anga an vulna po arei to hle kum sangli zanga kalta vel khan an sian jip hoin an vul to thina hei hi avul masatu te ni a soi ani thin BC sangthum za bor lai vel khan ai kupta nam than khat chuan pathian biakin an lo be hiar ani ma se tun hnai khan Cyprus rama kum sang kwa zanga kalta ami zote pahni uluk taka phum ni ngei ru ro an lai chuaka hei hian Egyptian ho ma in tute emaw chon an lo vul to thin ti anem het ani zote te hi hunting machine ti hiala ko an ni a sa han pelvel chu zei takan ni an sapel nana an tak sakhol ro pui tak chu I han sei te ang ama sabera chuan an mit hi a tha hle a thim thama phei chuan mihring mit ain a let riat vel zetin a tha ni tin zote te hian thil muang changa che ain thil cherang lutuk entianan sazutan zok emaw ran nung thlok lai emaw hi fia takin an mu theya an mu randan flicker fusion frequency hi mihring ain asang zok hle mihring te hian second khata thil phezok zok voisum rukchin hi kan hu thei to lawa zote te ero chuan second khata thil phezok zok voisom sari atanga voiza thleng hi fia takin an la mu thei TV hi video camera a kan lak hian a phezok zok thin ti I hrianga mitlawng ero chuan kan mu thei lo thung zote mita chuan kan TVN hi a phezok zok angin a lang ani fen virlai hi mihring mita chuan amam veka zote ero chuan fia takin an mu thei tina ni chu makdeuh ero chu zote te hian an hmazon fit khat velami hi an mu fia thut thei lo thung hei hi an mit focus chak lo wang ani an taksa nem an taksa hi anem em em a an lu a len to na chuan an leng zel ani daru color bon an nei ve lawa ru aya tha hrui hlawmin a tuama thil zim te a po an len thei pha thin hei hian sazu le thil dang te reuh te te man theina konga a pui hle an ke hnung tha hi spring ang mai ani a voi le khata in per thut nan an hmanga an taksa len zong len ruk an zuang thei mihring ni se in chawng hi zuan khum thei ang an ni an chuan zote te hi an chuan an speed hi a chak hle a tlan pa ngai hian dar kar khata kilometer somli pariat velin an tlan theya tlan chak ai ma chuan thil thleng thuta an chuan ran dan hi a ro pui lai chu ni zote te hi mihring te a in a let som vel zetin an ranga millisecond atanga te a kan in thlawna chu mihring in voi khat mit a khap chung hian zote chu voi nga a lo che man ang vel ani hetiang khopa thil thleng thuta cherang an nia wang hian in ring le in ringa engtika ma rul hian zote hi a chuk man lo tura ngai ani a rulin thil a chuk dona alu a khaw dok zok hi arang hle a ma se chu ai chuan zote taksa in venna defense mechanism hi arang zo engine hi dan leka rul ron in khaw dok zok hi alo bum man satlia lova alo beng per tel man ani chu wangin zote in rul a chhai hian lo hlau thon pui angai lem love an hnung zang ru thun zom tu tha hi mihring ain anema a in thlep kual thein a fan thui theya hei wang hian kwa le ong te reuh te te a po an lu zung zung thei pha thin tin zote te hi a let ling zong kha in han thla kila leia thlen hma in a in leta a dik zong in a ding man zi ani hei hi an hnung zang ru zom tu dis an ti nem le fan thei bik wang ani an hmui mul hi hmui mul sathlia ani lova an radar an measuring tape an thil hriatna hman ro pakhat alo ni reng mai nute tuia chawm thil nung mamal stam zawk hian hetiang hmui mul hi an neia a bikin zana cha zawng chi ramsa emaw ran emaw te hian an hmang tangkai zual he an hmui hmula hian hriatna thazam narf tam tak a awma heng hmui mul hmanga thil hriatna hi vibrisai an ti he an hmui mul hmang hian boruak che an tha theya an mitin a hmu fia thei lo kopa thima po an boruak palchet le ron sawk khawk atang khan an hma thil a awm ti an tha thei chu an chazawng konga a pawimawh hle a an mitin a hmu lo pawhin an hmui mul chuan boruak che atangin an hma a eng thil nge awm ti a hre vek ani ri hriatna zote beng hi a fing hle a mihring bengin a hriat ve thei lo ultrasonic sound an ti risin tak zawi tak te ri chak tak le rang tak te hi an tha theya
chu wangin thim hnuaiah pawh ni se an sa chan thawm chu an tha thei em mai ani an ze then khat te an thuri berber hi thoha vei an ni wang alo ni lem lo hetia an thawk rik berber hian an thla amuang emaw nuam an ti hle emaw ti a en tir a chang chuan na an nein ranpui ka ngai e ti en tir nan an hmang thin bawk hetia an thawk rik berber hian an hadam an lung awi ani ti a en tir piah lama an no te thlamuan nan an hmang bawk a tin mithiam te chuan an thori ri berber hian an ril ru hana le taksana ti dam nan an hmang niin an ngai bawk an ram ri chung chang zo te hian ram ri an nei ve a atlang puin anu hian metar zahni borvel hi aram chin na ta na hmanga apa ero chuan kilometer thum atanga kilometer nga thleng po ram ria an hmang thung in chung le a che vela omte chin chian nan an rim an ta ta an biang le an mei bora hian rim chuana an neya mihring ke dawhkan ke le eng emaw an biang an nawk emaw an meya an zar hian rim an tat pa a hei hi karam ani e an ti na ni pawn lama chuan hmun thenkhatah an zun hmangin ramri an chin chi a hei hi an pal an ramri hung na ani tin an ramri chunga thing thenkhatah an ketinin thing chu an hamrang vak zela hetia an ti hian an ke ami an rim an tat ti na ni a chu mai baka hetia an hamrang vak hi mu theia chin chiana visual marker atan an hmang bawk zo te hi ran thiang hlim tak an ni a mania in an kol fel fai tak an ni awangin an sian lai ti lawa chuan in chunga an in thiar mang mang lo asap tonga cat family an ti te hi an tam hle a mizo te po in sakei ne na in lai chin anga kan lo soi thin hi kan lo hre sual lo hle kan soidan ero sakei a in zo te hi a upa zawka chu wangin zo te hian sakei chu a phu thina a pona sanu tuka a thang ve thei talawa alo te bik ta ni ti in tak tak ni mo